Hello, pui pui tih channel ah hian kan lo lawm vek a che u. Mi thar in nih chuan min lo like in min lo subscribe min lo share min lo comment sak ve theuh dawn nia. Ka nu hi khawngaih awm le leng reng ni pawh hi buai thlak chaw ei dawn tawh ah hian a Bawihi enge ni ta a i lo phun leh tak a. Chaw ei tawih la ka tia. Aw ei la ni mai lo ka rawh va ei ang le. Awle hui ham ka va han puar tak e. Bawihi chu ei rawng bawl i thiam tawh hle mai tui khawp mai ka puar lutuk ringawt. Chutia mi ka nu nang pawh i thiam tho lawm kei pawh ka puar lutuk. Puar deuh hian ei la ni mai lawm. Nu chutah ka kal lawk dawn nia aw. Aw va kal loh rei loh rei lo la aw. Va kal lawk teh ang nia. An va reh hlawm ta ve. Khua lum bawk sia vei vak mai mai teh ang. Upuipui khawngaih kal dawn. Khawiah mah ka kal dawn lo nang khawngaih kal dawn. Khua lum tuka ka vei vak mai mai nih hi. Nia lum lutuka kei pawh ka vei vak mai mai nih hi bye bye a. Bye bye le. Chutiang lai chuan ka va thu teh ang. Hetiang lai boruak chu nuam hle mai. Ka rawn thu teh ang. Lawmi, khuangai kal dawn lo thu ve rawh. Khawiah mah ka kal dawn lo hei keipawh lum ka tia aw ka lo thu ve ang thil sawi teh ang. Sawi tur vangah awm ve. Khawi chutiangin ka ngah vak lo khawiah nge school kal i tum hrim hrim a. Ka hre lo ka nu thu thu hi ni mai. Ani chu mawle aw. Ani nang school ka sawtah chuan ka li tum hrim hrim em. Umm tum aw that nasa chu aw bye ka haw mai dawn ka nu in lo haw rei lo haw vat rawt kia ni le bye aw bye bye le bawihte chu ka rin a ka lo haw em em vele ei rawng ka va bawl dawn bawl rawh va bawl rawh va bawl rawh ka lo haw tlai viau em ka bawl zo tawh bawk a chaw kan ei thei mai ka nu chu ka va ko ang e. Ka nu ka bawl zo tawh e. I va bawl zo hma ve nang hi chu i chuan hi rang a ni aw va ei la. A tui awm bawk sia ei pawl chak awm leh lek lek tawh e ei teuh tiang aw ni. Ka mu tawh ila tha ang. Mu tawh tiang aw ni. Umm tunah chuan Puipuii tih episode lo zo leh ta vek u a. Bye bye muttui vek u le chuanin khawngaihin min lo subscribe a min lo like avang lawmthu kan hrilh vek a che u.